Ole tun tru video kan tran ma chuan shout out kan non nei zual du Steve Haunar ani ka she hei hian comment section a min lo shout out lokte aron tia kan shout out ve to na ni hi hei a video te hi amu nom me le me ya ei chuan in thil dang ti sang sang ta po ti kuala lo en sak ve ula muna min ti chuan comment ula like ula lo subscribe bok ula channel hi ain monetize lo chu ka shelawa ma se tenga video siam pe char po hi a fakom hle ni ke po khan he tiang deuh hian ka ti deuh ngat ngata kong itakin lo subscribe sak ve ula a video ten lo an sak ve don ni ti chuan jinu te hi dungeon chunga chung kan mu theya jin ho mission ti in ring ta karong kal po chu engma chu te lowa sedo mona si pe ho chun an ti veka ma se makte tak chun jin ho chun ena jinu chun hingu kala me sheti lo chetro ka se pe ho ni hi ka spell pakhat mangin ka cast theya chu tia chu tlaya goblin vel le monster sang sang tha nu chuan lunglu chu tlai vel om po chu sedo mona si pe ho chuan an main ngal sok soka jin ho chuan heital te chu min ti thir ve to ula tia si pe pakhat chuan jin ho chu lunglu chu ron pe in alom thu chu lo hrela sin chu long chhe pakhat lampanga hian akala sipai zong zong chuan lo thevek to pakhat tiam loin chumi chu ni pakhat hian tha tumin alo pan hnai meka chumi te chu english in an min bia chu sipai chuan achak ema wang chuan ram ho yanga in a hlau hle meya bisani lo thu chuan chu pa chuan a changa sin chu jinu telampanga chuan kalin an mission an ti zo vek to wang chuan an lom hle ya avain quest som pakwa chun tia jin hoin heng quest ti zo hian gil ta siam thei dona arang theng bera license ne ya gil siam chu duwa jin ho chuan jinu chu enge ti don ti te chu azota jinu chu an tripa kaltur thu chu hrila jin ho in chu tia hriat chuan min ning vieu ni tero min hril mai ro ka kalbo mai angin na tang hian ti chu hrila jinu chuan chu tek poni lo tia lo chang chuan jin ho chuan ka u hi ke main kum so min upa in mu po kan ni mu to lo nang hi ka u ni la chuan ka van lom don tak em chu tia jinu chuan idu chung ka u min te thenga ti chuan jin ho chuan kalome jinu sar o ka sei sual ka u kha sa te evek ro kai ai te chu tia chuan jel dang pakhat kan mu theya chu pa chu anga dong sum tu pa khang khop mai pan hi achung cha hriat the om chun chu kum song chung dungeon pakhata tanga us lampanga dungeon chona gate onoma aron chok chia english athim lo wangin an khunga ama be tur hian a string dong sun kowa chuan miman lai pa chu sang tu hiong ani ya jinu po kan hule theya anina tang chon lo chok do na au na nu chong khoi tlain kal don ti chu lo zo da bibel nu ne terun kal cho do na ti chuan lai tak mai ni lo ka thren pan ni ti pa chon choka ti mon ka sela hi na kala ka sel chunga lu don vele chuan quest pakhathi dongin chuta chuan demon sing khat tharau chu aman khom nga ya alu ro chu demon tam tak chu muwa sin chu jin ho lampanga chu na kala jin ho chu apa chuan ar chu me de chu lewenin he kan guilty igo da ka peng chemo chutia jin ho chuan o chutia jin ho pa chuan nangma ti pui tu che jin u khani double dungeon na athleng po khan ama chi khadam choko ma hongdong su ka tim te ho zong zong an thi po khan ama che dam chokom le a prisoner incident athleng po khan ama che dam chok le a ti soi chuan jin ho chuan o ni e kha pa ngai khani khongai takin eugene gilthi min pero achan chu ko una pa khan midang pon lam mi leader asiam atuma kan company ta na thalo ni chotia aba chuan ole trial ni theyang ma se jin wuso kan gil ta hian ilutir ngai hoitar ga gil thau hian lutir an tungat ngata kan gil ta I join tier thei chuan inei ngalani mai chutia jin ho chuan ole katum ngat ngatang ti chuan lo changa sin chu kesel lampanga chung kalin jinu chuan chutlaya
monster zong chu lo that to ma se an tharau chu la rang thei lovin mak chu ti hle me ya scroll pakhat second floor a kalna chu adonga chu second floor chu hlet do hle ka wang chuan ice bear boss chu spawn in achunga chunga monster dang chu rong kal ve ma se ice bear boss chuan atong phei po ba chumi mu chuan jinuin a ming chu teng tin a phua sakta chin chu mai chia pakhat cha hi lampanga hian a kala cha hi ril ru ti boi do tu chu thil pakhat awma chu choi jong in ne na nin bek na khania cha hi chuan choi ne na engwang nge phang mi rau khan thlan nei to ti mi kan hril don lo an len ring ve thei pha don sin ati chuan chuan ai an lau thong mai don ke ni hi khovela gil chak ber kan ni langa ya chumi tu chuan ke ma ni che kan in ring ngai ni chu ti ya cha hi chuan khovela gil chak ber mo ni ye chu ti ya jinu lampanga chon sin chu kala jinu chu he dungeon chabi ka mu tir hian S rank ka mukati ya ma se upper B rank mai cholo ni hi floor zong hi zani ka ringa achan chu mundanga po zani victory na ni chu ti ya soul extract po chu thatnem thri hle ma se achan ve lang lek te chu muwa cho te chu ei zewa chol po chu chol mang lewin ati sok soka au nau nu ne na in mutura tlai ho le ngai wangin aman mo le me ya 49 flora a thleng nu chuan boss pakhat king ti ming pu chu bayanga ya 15 flora akal du chuan te chuan sin chu khovel pangai hin akala parle me pakhat hian water gil ta tel turin jinu chu ron soman tuma ma se om lo ti chu o na no chu lo hrila time waste ani ta let nga lang an ti chuan park bularong kal me pa chuan o kholai taka allocation hi to pani chu ti ya park chuan engti hria ta ti chuan ka hna lom chu ti ya sin chu jinu telam panga chuan akala shadow mona si pai hole chu king si pai ho chu anin pai don ta jinu chuan a boss so katan daula abak chuin that theng chu ti ya ani sol tran ta igris chuan at bon zia chu a mu ti le jinu in engaten an boss beri achet ve mi lo chu ti chuan ron teleport thut me ya jinu chuan an nek pupa an nek rol chuan a thlok pupa ron thole in a au waka jinu chu a bei ngal bon igris po chuan makati hle ya jinu sa tum chuan iron sil chu lak sakin alewin danga hepa hi ka bei panom se nei lo alu chunga thil te khi ti che tangai ni alo pon angong ta na ngai huitla mani ka tang ti photanga chuani ka thatang chu ti ya atlan kuala atang ti na tur chu angai tuwa fight chin chu bon hle me ya king po chu ache rang hle ya igris pon makalo ti hle me ya jinu chuan mun pakhata tang ti na tu chu hreta tlan chhowin atang ti rol chuan rang tak me hina thlok thla angong chu a zei pheita king po chu atopa chuan athi tameya jinu hian amma in si pe nga zoka an fing na po tam pha ase mp an ei chak phani jinu chuan tharau sing khat chu anei kim to sin chu sang tu telem panga khan kalin dong su chuan sang tu chu thu te lo zot fia engwangin nge monster ho hian mihring angin anom tran tak mai chu tia sang tu chuan mihring ka nei hi idu chuan DNA test min nei thiro atia dong su chuan ka vaning teng na hau te min pe mo ati chuan sang tu chuan enge monster le ge chung chang hria ta tia inge soyom zia ati chuan enge monster le ge chung chang hriat thil min an hrilte chu ti chuan dong su chuan inge chu teng thil hote min zuwa inge zia inge sui khom zia chu tia sang tu chuan gate beast monster heting chung chang hi nge hriat heng ho yan ron lang to chuan khovel hi thil hlom takaron thleng do ni ti hriati na ni ati chuan dong su chuan khovel zong a hian hunter zat nge mi hriam ati chuan sang tu chuan engzat pom se an thi vekang an ne don lo atia dong su chuan alice te chuanin fa pa te nei lo I fa pa meng te le hriam ati chuan sang tu chuan ka hria jinu ani ati chuan ani mo atia sang tu chuan zo na te chu zota a fa pa chung chang te chu zo chuan dong su chuan engma ka hril don lo che ma se thil pakhat chu I fa pa hi thi to ni
idu chu shrim huni mu theiang chu tia ora na sa tak chu chua sang tu po chu zam big lewin a ora chu chua ve chanta jinu te lampanga chon sin chu kala jinu se pe te chu mo lampan nin an local meka skeleton boss pakhat chun muwa chu po chu an hnia jinu level chu aina phata ti chuan hmun pakhat kang mek hi kan hmu theia chuta chuan firefighter team te po chu an lo boi em em a hunter pakhat hian a string pahnih ni sual hian a bul zong zong hi a che factory na nia chu chu adikin ka hria chu tia chupa vek chuan hetlai hian kan tel ve lo hi kalom khop mai entran roll in a top ngal veka chuanin so kan mi ko pa po so ain hlim na sa hle ni ati chuan dong su chu nia alo chak lo der to meya hilmak tak chu ni tero thren to sin chu jinu lampanga chung kalin jinu chuan ei tur po chu nei to lowa floor som ni panga kalalanga ya e kalpo chu tum to lok me hle meya manro pakhat boss ama bei tak le skeleton boss atha zo che tak ne na tanga adong te kha effect thatak chu neya chuanin thil thren khat dang ama mang theilo asi peite ho ina an mang theiang chi te chu nei buka thil pakhat a tlem bok chu a mang theilowa chumia chu nei thil hle ya cha bi pakhat po chu aneya chu chu enge mang dan tu le enge anei chan te chu ain chek lowa chuta chuan en cheng chu boss pakhat bei tur lom ti chu a thiam theya elixir of life sem na turin material pakhat alanga ya chu material chu ane rolin anu ti dam hal theinga atan chuan a tra hle do ni